a hnathawna hmunah chuan zing i chuan puhchhiatna dungin police an lo lang taruk mai kapu ani hian hnathawk pa kha thurual puiin mawi lo takin ka chungah an che ani karmasa lawk khan chu chhungkua ah hian ka lo hawh a min ngai thei lova min tih nat dan tur ringot a ngaih tua ani fanu dik tak zawk kani awangin min thik ani hi fei chuan tap chungin a lo ti bor bor a ni e zingi hi i ti mama tawh ani fei hi kumsawm hnih hnungah a lo haw ve chiahsin an nu ber chuan a lo ti ve bawk chutah pa ber pawhin i nau hi tha takin lo enkawl rawh ka ti chiah ni lawm ni tiin a lo beng her sawk mai pa anu leh pa dik tak te pawh a zawng hmu ve tawh reng si a kan inah ala awm reng na chan hi tum tha tak a nei ani hrim hrimang an re thei lutuk anga a zah pui aniang fei chuan a lo ti leh zat zat mahse an rin ang chu an lo ni ho lo anu leh pa leh u nau pa te chuan mangai leh ngai takin an lo lawm a an bulah cheng tawh tur chuan an duh mahse chu group chuan buaina an nei awangin chinfel pui phawta an lo enkawl tawhna rulh let nan din hmun tha taka a hlan kaipui leh hnuah an in chu chhuahsan a lo tum a lo ni a chhung te chu meng group Coco Dream Garden neitu te niin mi house el tiang an lo ni zawk chutianga dawtah min puh ringot le CCTV pawh awm reng a lawm enila enge thil thlen dan chu kan hre mai ang chu tiin an en ho ta a engtin ma an kaian chuan a lo khawih lova tha takin sungdawna chungchang an sawi ho zawk a lo ni reng si police te pawh chu lung awi lo deuh chuan an trin ta a katan pawh hming chhiatna ani ngaidam min dil ngal rawh zingi chuan a lo ti ve tangat nu pa hetiang hi show drama ah ken thina chu wang chuan kan chungah a thleng ve ang tih ka hlo wang a lawm fei chuan a lo ti zai i hlo thawm wang ani kha i thiam lo engmah awm lo kum tam tak i lo tuar tawh a tuman i nihna hi an luah lan ngai lovang che anu leh pa te chuan an lo ti zui dai a yan cheng khawpui ah chhung ko hausa ber pawl a siam tu chu zingi hnathawh rim wang leh company a enkawl thiam wang ani tih reng an hre du leh tawh lo a hrim hrimah fei i theina en hian deputy manager din hmun hi rei tak chelh tlak i ni lovang he company ah thawchhun zawm i duh anih chuan hnathniam lam atangah i ṭan a ngai ani zingi chuan a lo ti zui leh ta hmeh a he nu hian chu group hi min chhuh sak a tum ani hi drama ah pawh ka hmu fo a lawm a hlawhtling tur ani lo tiin fei chuan anu leh pa te chu a thunun ta veka an ina te chuan an mahni tina thei boruak ṭhalo te a awmang tih hlavin boruak tih thianghlimna hmang chuan a spray deuh renga a test deuh chen bawk thut phah a thut dawn pawh chuan thil zum an lo dar ru em tih te chu a enfiah thlap zel a hei hi old way property ani a babel chiang la i ta tur ani hi tia ziangin a lo pek pawhin in lak fel tum viau du chu ka u nau nu chu i ni thei ngai chuang lovang i phu lo ro le in te chu ka ta tur sa vek ani hrim hrim a lawm nang ni chhiah hlo ho pawh kha chu chhung ko fanu awm chhun ka ni hi hre tuang che u fei chuan a lo ti vak a property card te pawh chu a pot thler vek camera i lo thuk ru leh palang mental aw tir i tum aniang ala ti ṭala alak atangin engmah a dawng duh lo bur zing chenga a lo leng lut hlawla fei chuan chaw ei ve ngal tur chuan a lo sawm ngal seuh chu pa chu zingi pasal hual a lo ni a mahse chu chhung ko fanu dik tak a lo haw takah chuan fei zawk chuan a neih hmel ta reuh mai ka kutana u naupa min lo bar mai te fei chuan a lo ti vela chenga la chuan hawi zuk pa chuan a lo bar ve mai zingi erawh chu a ngawi reng thung mahse an thil ei lai chu zingina a rawih an safe ho siam ani thu a hriat takah chuan lavin fei chu a au leh ta chiam mai a labawk ro u tur ṭhalo te a phul palang a lo ti vak hlau su eng thil ṭhalo ma a tel lovang chengan a lo ti laiin i duh leh ei lo la ni mai a lawm zingi chuan a lo ti ve thung mahse a hnu deuh chuan fei chuan a dam ṭhat lo thu leh a thil ei ah khan tur an pawlh ni a rin thu sawin
damdawi in lamah te chuan kalpui ani zui ta a zingi ava thlen chuan thawtha thei lo ang te chuan alo awm ka taksa hi an na vek ani pa ka thi dawn aniang alo ti zet zet a chu zing i engtin nge fei hi hetiang ai lo hrai ngam zawk a nang hi mi sual tak i lo ni fatan ti khan lo la lo top che ila a tha zawk tur apa chuan alo ti khum ta boi mai tun hnaiah ei siam reng kan ei in engtin ma kan awm ngai lo chinga nen pawh kan ei ve reng alawm engtin ma kan awm ve lo hi zingi chuan alo ti ve ta ka ei tur bik ah khan in tel aniang chu alo ti tala an test dawn alawm kan la hre mai ang chu daw ti sawi leh sawi lo chu alo lang chiang khawpang zingi chuan alo ti le en la nu ka hmui pawh a var vek tawh hi dawt ani thei lo ti raw fei chu a tap tawng leh zuah zuah a ni dawt a sawi lowang engtin emaw a awm ani vaih chuan ka ngaidam ngai miah lowang che nu Mary chuan alo ti ve le mahse test report chu alo chhuak ta tur aw zawng alo awm si lo nu ka puhchhiat duh wang pawh ni miah lo ania ka dam lo tak tak ani ka taksa te hi an na vek doctor leh zingi te hi an in thu rual ani mai lo maw medical report dik lo min pe niang fei chuan alo ti le tala i dam lo tlat anga in hriat na le i taksana te kha chu stress na sat lutuk wang ani kha psychologist panpui mai zawk ro u doctor chuan alo ti ta miah maya ngoi ro mia ka ni lo ka report mai ang che zingin min ti nat ma a in rin lok na tur ani dawn hi damdawi ina awm pawh hi ka duh tawh lo zingi a awm ve chuan ka hlau ho ka duh ani ti in result dang lo chhuah pawh chu fei chuan a nghak duh tawh lova chinga la chuan a zam deuha a buai ri ni hi hrethiam ro aw alo ti sak ve sika apa pawh chuan kan fanu ni si a anat kan hlau si a kan lo che phel deuh ani pawh in min hrethiam dawn nia alo ti ve bawk doctor ti sawi danin fei chuan ALS an ti mai nerve lam nat na chi khat thuak le spinal cord lampang pawh khawih che thei chu a vei mek alo ni a enkol thuai angai dawn ani hmel Eugene Group CEO lua awmna chin chu zingi te chuan an hre thei ta hlova drugstore an launch na turah chuan va hmuh ngei tumin kal ve chu an tum ta a fei te pawh chu anu le pa te nen chu lai hmunah chuan an lo kal ve li lam chu an tan ta a thisen mawi zet mai chu million som nga in an lo tan ta meng chung ko lam mi tir te chuan an lei ta nga la ata tura anu le pa ten an lei tir ani ngei zingi chuan a ring chu chung ko fanu dik tak zawk hi tunge niang le tia mi tawng thawm chu hria in keimah nge hi ka ni ani hi a lem chu ani hi fei chuan alo ti ham a meng chung kwa te chuan an thi li lam zong zong te chu an tlan fai ta veka an fapa nupui la nei lo tan khan an lei sak ani an ring hlawma nupui nei atum ve hnai ani te an ring a tawpah chuan damdawi an siam chhuah thar lu group atanga an lo ken ALS tih damna damdawi ngei mai chu an lo chhawp chhuak ta cheng khata bul an tan awang chuan a tlawm em awangin fei chuan a lo ngai nep ngah hle a lem emaw a tha lo viau ani te chu a ring ngal tawp mahse zingi chuan million za in a lo chhanga in chung lam atangin lu te chuan an lo thlir reng an damdawi siam feina a ngai nep lutuk mai chu secretary zawk ngai dan ani ta vak lova mahse lu chuan a lo dang zel zingi erawh chuan damdawi rin tlak tak ani chu a lo ring ve thunga pachua pawh chuan damdawi chu tiang za ta lei chu in sen thlawn na mai ani ti in a lo rem ti lo fei chuan damdawi chu vala in a thauh ke lui ta daya ka tih pal lutuk ka kut ana la niang a ti vel ham inat na hi ila hrelo ani nge yang doctor ti khan an lo la hril lo che em ni ALS nat na inei a sin zingin a lo ti ta dawt sawi su ti in fei chuan ben a lo tum chenga tak ngel pawh chuan fei chu a lo tan tawh anu le pa te pawh chuan ngaidam dil tur chuan zingi chu an lo phut bawk a ngaidam dil turin tih sual ka nei lo a lo ti ve tlat bawk si ALS nat na ani ti finfian a report chu a lo hmuh ta mai chu nat na tih damna tur damdawi awm chhun chu
tuna khan ati chezo che si kadam lo bok lo medical report lem in siam ani hi oi om lo lutuk in chang du na ni ti in alo pu chele der to injin lo le dam dor ina te wakal ula pengana ti po in min shil kan ngai lo doctor chena ka nei ve renga ka kowang ani chunang ai na thiam dai sok kan shema yang chu fei chuan alo ti chala pachu po in heng thil ti kwal tu hi zingi ani chuan dot ani ti kan fin fia huna kan chungwa tanga no chua ani ang alo ti ta mya mai chuta cha chuan chenga mi zia po chu alo lang ta anu pui hwal zingi chu no chua ni chuan re thei taka an om alau si a ngai dam dil mai tur te chuan alo ti ve sek ma se result nga chu zingi chuan a thlang tla ta lua te po chuan zingi chan chin chu an lo chui ve mek doctor chena an ti po chu alo thleng ta a engma dam lo na ani lo thu bok chu alo soi le ta tlat mai ma se zingi te chuan an oi thei lo chena chu doctor po ni lovin fe poisa adu awanga in la doctor chop mai mai alo ni ma se ain zep tlat thunga fe te chuan an chan tlat bok si chutia adik so kanga an lan ta ka chuan voi som ben le thing thi a ngai dam dil nge chu chung kwa changa no chua i du sok ti in fe chuan du alo thlan tir vel in ben tir mai la uncle chu fanu ilani thering don thawalom chenga na lau ti sur sura du le nangma kha ve in ben tir la ti nia ngai dam ka dil na chan tura om lo zingin alo ti ve tlat ani chuan voina tang hian zingi hi kan fanu ani to lo ti ka puange pachua chuan alo ti zui zat kam tel lo chuan i khovel chu atop ani to mai tun hun tal hi chu lim takin mangte fe na lo ti ve le ngat boka hedin huna indin theina na kong lo sia sak tu cheu hi keima kani hi khatiang khan za lo takin min bereng reng su zingi chuan alo ti ve ngat boka ma se company lama changin khola dong board meeting nei me kani a zingi aya hian fe chu CEO a da mek an tum ni omin an lo shil ruwa manna thatak ne na paithak an lo tum reng to chu ni in CEO ani du te chuan ni ti ro se zingi chuan alo ti ol sam eta chua mai atum lai chuan chenga chuan alo danga kanin rem dana kanu pui tur chu chung ko fanu ti ania an no chua taxi a che chuan kanin hwal na po kha atop ngal o alo ti zomzat mi te chuan engma nei lo tur anga an ngai awangin zingi chu an lo lai na thlom hle ma se ani chuan te reng mai chu le shen chung kwa te in nei rem siam na wang mai maya in hwal pui che kania du na che kani reng reng hle nem alo ti pya mai si tu man an du to chuang lawang che chengan alo ti sha ma lua kha lo chukin zingi thlawang chu alo hausaka hei hi imi paroi em ni fe chuan alo ti vela changzui du lo chuan an chua san meeting angai awangin thui po in belovin zingi chuan lua chu atlan liam san vele ta a apa chu bia in keima pualin company din ve ka du ani building min ngai twa pui thei angem ti in avazot paminga te nu pa chuan lo hlim hle a building chu kan leidon nia chu chung kwa te kha tuna po hian kan tlak chhiat tir ngal thering ania an lo ti nge nge ma se zingi chuan chutianga ti kher chu anga in ka ring lo fe kai shwaina hnuaya chuan an company hi rei an kal thei chuang lowang alo ti ve thung chutianga zingin chu company chwa sana ama puala company siam atum ti an lo sha ta ka chuan an hnuaya na thok tam tak te chuan chui chhuakin abula na tho chu an thlang ta zoka ama a rin na an nga wang le a fel thin em wang ani company thara chuan ming chungkwa te po chu lo kalin zingi chu engtik lai ma a thla thlam an tum lo sia an lo lan tira chutianga ming chungkwa te meu an lo lan ta ka chuan na thok dang te po chu an lo phur thar hle zingi po chungkwa mangai tu tak anei to wang chuan a in ring tok zau boka na thok tam tak an chwa ta khu ka chuan pachu chu a lau thong dewa ma se fei chu ala boi ve chuang lo
chuak lo mahse zing i lam tang an ni a ban ka tum hrim hrim a lawm tiin a pa chu a lo chhang let mi a mahse order te kha tunge buaipui ta ang a pa in a lo ti pawh in na thawk tam tak hlawh tha zawkin kan raih chhun zawm mai dawn ani i fanu hian zing i aia tha in company hi ka en kolang lungai reng reng chu a lo ti le ham ham a pa la chuan a lo ring ve mai zel bawk a company thar a hawn lawm puina nuwa khan pangpar mawi deuh mai a lo thawm bakah thawh ho a duh thu assistant ina a lo sawi awang chuan zing hi chu a lawm hle a in rin ni tlai dar thuma in hmu turin rua hmanna an siam ta ani ziangi hlim taka pangpar nena a lo haw chu a nu chuan a lo hmuak a eheu bel pathar te kan nei ngal ani lo maw tiin a lo fiam a a u naupa pawh chuan chenga chu a duh pui lo hle tia hriat lungai chu naktu ka ka thian nu fapa chelo deuh mai kan hmu dawn nia a nu chuan a lo ti